voina chuan asura movie kanen hoanga a movie hi thui vak don lowa episode nga vela ni don ani a movie hi met king asura lalaron ni chaudan chanchin ani a movie in na chuan fakano pang pakhat lu hawa chu man motakin a lo tlana a ro chu tlia to wangin thinga cherlo chuan a kal tha theilo ani a theito pa chaka tlanin mithan khathian lo pung khoma chu nau pang chu met king no pan lai lo ni in mi pung khom ka ra chuan a fain sepa a nuwa chuan a thian kom ngei em siwa chu awa mu theita ni lu hawa chuan in sual chu a maina sa toy ma zota sewa chuan an tran vedeu che thua se ni u tribe lalin an khola la ron chaw lo ni ya an kho chu iron tribe te hre thin an ni iron tribe lal chu lu hawa thian pa sewa pa lo ni bok iron tribe lal chu a che thazo ka tanga an kho chuan lo phurin siwa po chuan u tribe lalin na pa ron chau chu athil ti sual len takani thualo se ni u tribe lal chu thinrim toy ma wangin chema chuwa siwa pa chu beile ngal bok ma se beina chu lo bum selin olsam takina lo tlo fu le theya achem chu kutlong chawin alo man ding thayani u tribe lal chu tang zualin achala zukzai thi thaya siwa pa thin chuan tur to big lowin angun nam chu ti chiat saka a technique pakhat mangin u tribe lal chu beisui ngalani che thaya om to lawa siwa pa chuan a chi pa khai kangin ameyal magic mang chuan u tribe lal chu a hal hlum ta ni iron tribe mi puite chu an lo aw na sa hleya u tribe te po chuan thlantur dang nei to lowin an chak lo na chu an po mangaya tuna chuan iron tribe lal chu an lalani ve to don ani siwa pa in hena chan hnu chuan anin beina chu mi puite ma a fair taka an nei thuasaya u tribe lal chu zawm taka thia wangin atharau chu arsia achan tur thua saipo an hena wang chuan khomi puite chu an hlim hleya an lalfa pa siwa po chu fa choi moin hlim takinan vor kang ani chung mi pui pu savel chuan lu hawa chuan nek kluwa handing chuak lein a thian pa chu han thira siwa na thian pa taksa chaklo tak ama in lama pan tur mu chuan a khonga i ve hle ni ina thlan nu chuan awin thom no lo zar meka lu hawa akacherna chechunga lo khowa mu chuan angai thalo hleya mi in anti boile mi azota ni ma se lu hawa chuan tuman anti boilo thule ama tlupal ani thuasaya awunaw nu in an lalte in beina chanchin na zo chuan lu hawa chuan phur takin anin sualdan kha soya an kholal ti dan kha zirve chak thuasai bok awunaw nu chuan a ke chu a cher that sak leya an ramlal poche chuan chumi kumchung chuan asura kholal tamtak a hne bel le to thule asura sipai sangtel pum khata siam to thuasaya lu hawa chuan kholal chak tak tak ten asura lal poche hnungan zui du mai chu makati hleya mase unaw nu chuan kho pakhat lal le asura lal ta chu anin chak hlei hle thuasaya ni lu hawa na lo khret chuan asura lal pathum zinga pakhat pochia kingku tian hren bok chu chakmela ti hle ni awunaw nu chuan tai mataka inzir turina tia ti chuan khopuya kal thei tur thule anlal pochia pasal tha ani ve thei tur thuase ni chuti lai chuan mi then khathian lu hawa te unaw chu fakha anya wangin anron chainom na lu hawa chu minep takani thu anron se ni awunaw nu chuan lo chanin molne na lo tlana anthu sei chuan lu hawa chu ti hnual hleya asura te chuan mitchak lo te chu engatan man ti lo wang ani kalpo kal tha thei lo ani wangin sipai ni tura piang ani ve lo ani rin thuasaya
abedong mela unaw nu ina mu chuan alua khon saka asura diktak chuan engang harsat na le liamna po turse atop thlenga an bezel thin thua soya luhawa thinrim chuan lo vin letin aunaw nu chuan adin mun chu engtika ma khre thiam lo tur thua soya kalpo kal that thelo wangin midang chuan bol hwang ba ka nen lo thua se ni lungai takena em chu aka aunaw nu chu kal san zui bok luhawa chu in ngai tua fimin aunaw nu ril ruatina chu an thiam lo le hleya ama ngai tu em thin tu ani wangin ti hlim tuma a theito pa be ve to tumani chuti lai chuan mi than kha thiana kalna tura hruen lo thlunga luhawa chu ain pal tu zui bok ama po lo ti boi fo thin tu mi pathum hian lo nia chulai mun chu an lalna ni thu soin luhawa alo kal ve wang chuan pakhat chuan a soi sa zui ngala luhawa le aunaw nu chu milak tlak lo tak an ni thua soi bok aunaw nu a soi tel ve wangin luhawa chu thinrim hleya ami chu ron senin chupa chu na takina nek khlok lop bok ama po chuan makati hleya achak thut dan chu a kha thiam lo ani a then te chuan an ron bei ve ngala ma se luhawa chuan achak na chu mangle thei to loin an pathum chuan an soi sak rona mi pakhatin tianga ron hlapatum lai chuan a then pa siwa kha ron thlenga asura diktak te chuan rolban lo ni loin an mani aya chakte an ma chonjok thin thua soya rolban lo anga soya wangin luhawa ril ro chu lo na hle ni mi pakhat chuan ron kokin an kholal fapa ani wang chuan siwa chu chapau lutuk lo turin a ron tia inti siang na ni a thlen huna an la soi sak khrap tur thu soin an kal le ta ni a thian pa in rolban lo anga soya wangin luhawa chu lo lungoi lo dewa rolban lo ani lo thu le ake ro chu a chak lo deu ringot ani thua soya ni siwa chuan ngai dam dilin a kai thowa an pan hi chuan ti ti dunin luhawa chuan khang mi te khan an mu si rang thin thua soya a beilet ve ni lo chuan ran nungang leka anen tur thua soya ni ma se siwa chuan atan ne ngai na om lo chuan tlo mai thin turin a lo khil ve thung luhawa ngai dan chuan ni lo hleya asura te chu engang din huna po ding se atop thlenga an be thin thu aunaw nu ina soi kha a khil chonga ma se siwa chuan in beina chu boina chin felna ani lo thu soin angai dan chuan asura te chuan atul bak bakin in beina chu an choi sanga anin dona thin tam tak chu olsam taka chin fel thei ani thu a se ni chuti lai chuan luhawa chuan thil dang dai tak hi a hrethuta engtin mo an khuwa chu mi tu tenemo an be mek ti a hre thei ani lau thong tak chungin a thil hret chu siwa chu khil ve a ma se siwa chuan chuti angeng ma hret ve lo thu lo sei thung luhawa chu man mo takin atlan howa siwa chu na zui ve ngal bok khuan va thlen chuan in tam tak chu lo kang towa luhawa chuan anin lampanin aunaw nu chu wangai ven ma saberani thingnuaya aunaw nu chu ni kho khelowin an va hmuwa an soi deuh nu chuan aunaw nu chu ran har chuak le thuta chiai tak chungin an pani chuan tlan bo vat turin na tiani abula chem chu chu ngalin mi pakhat alo kal thu le khomi te chu chanom lowa aron tha vek thua se ni chung song song chu mi pakhat thil tian ni tian hriat chuan luhawa te thian tun chuan oi haran ti hleya vele khata in pakhat hi tuemo hian aron deng chedota chupa chu an kholal siwa pa khalo ni in mi pakhat hian aron sui ve ngal bok an lal chuan a chakna zong zong som khomin a move chak bera mang ve a ma se chupa chuan ol sam takin alo dang the ani anthil mu chuan an thian tun chuan a thong hleya an lal ol sam taka hne thei anom chu luhawa chuan makati hle ni apa thilaya mu chuan siwa chuan thinrim takin ava bei ve a ma se chupa chuan ol sam taka lo hnek thlokin aban le lam chu chum ngal ani chupa chuan luhawa chu ron pan le a ma se aunaw nu chu ama lo dingin anaw chu lo chan atuma ma se chupa chuan nek khata lo nek khlum ngal the ani aunaw nu thilaya mu chuan luhawa chu thinrim hleya a fighting spirit chu ron kang chuakin ama tang chuan awra chak taka ron chuak ani
sin ron in thlakin lu hawa chu an khoron pe tupa khan alo hnuk meka anu ron har chuakin mun maktaka hian alo hruai ani chupa chuan kokin milak tlak lo takani thuasaya lu hawa chuan tlan bo lo tum ve kham kham pok mase chupa chuan ron manin alu chu na takina ben chila lu hawa chu thisanin bul vekin ni kho khelo na omta ni mun pakata hian lu hawa chu lo mu hi la amu manga mi pakatin awunau nu le athian pa sei salai kha mu le ni voile khata ron har chuak thutin ala thilo chu makati hleya abula mi pakhathi alo ompok chupa chuan a ming chu jingi ani thuasaya an khoron be tu le kidnap tu kha awunau pa lio ji ani thuasai bok lu hawa chu chi a in awunau pa chuan an khomi te le achung te a tha sak vek thuasaya jingi chuan ngai dam dilin awunau pa chu adu dan da na ache thin thuasaya ni lu hawa chuan chung thil chu enge ti thin chan na zota jingi chuan a thei to pa dan tuma be thin thuasai ve bok lu hawa chu la chi ai hleya jingi chuan beng dai tumin ama puitura om thule azona te chu amalte te ya a chan sak vek tur thuasaya ni lu hawa chuan jingi te u nau chu asura dang te ai an dang lambi ka hret thuasaya jingi chuan midang te nen chuan anin an lo thu sein chulong chia chuan kum tam tak anom to thuasaya vana tanga no chuan ni nu khan chulong a chuan anom char char thuasai bok chu thu lu hawa na hret chuan makati hleya jingi te u nau chu thon thua an lo hret thin 99 goals of asura te zingami an ni ti na nia asura te ancestor an ni bok jingi chuan chulai mun chu anom na mun ani thule awunau pa chu aron kalve ngai lo thuasaya awum zia chu ruhawa chu ala thi tak tak lo ti na ni jingi chuan pathian te dam hun chung chu chan engemaw wangin a seivak thei thuasaya chu chu awunau pa ne na an la dam reng na chan po chu ani athu soi chu lu hawa chuan makati hleya an komite lio jian aron be chan kha zot le bok jingi chuan awunau pa chuan ael pui tlak mi zon reng thuasaya lu hawa chu ani be sei wanga ron manani thuasai bok chu hmuna tanga chua du chuan awunau pa chuan he phota ngai thu jingi chuan a se ni lu hawa chuan makalo ti hleya lio ji chuan he thei arin lo thu le ani chuan khuwa po achak lo ber pol ani thuasaya kalpo akal that thei lo thuasaya ni mase ke hanen chuan acherna tel lo pon lo thavek to te kha chuaka jingi chuan lu hawa chaklo na chu angai tu na le suang tu na mai mai ani thuasaya chu chu lu hawa chuan a fin fia to thuasai bok hun kal to lo lang le in awunau nu thi khan lu hawa chu thin rim hleya chaktaka watlan phein lio ji kha wa se ni lu hawa chuan kha thil thlen dan kha khe to lowa jingi chuan lo sei fein lu hawa kha a thin rim ema wangin mani in hlauna khovela zuang lu ta chu chu asura te fighting spirit nei theya level sang berani asura te chu in do tura piang an ni thuasaya asura te chuan hrena panga chak tak tak an nei thu sein chu chu 5 cents of the god of war an tia chuan hrena panga man dan chu lu hawa chuan a zira ngai don thuasai bok chungan hrena control na chu asura te thinlunga aom thuasaya an thinlung chu chak po le an 5 cents of the god of war chu a chak zual tur thuasaya ni god of war mit mangin an be puite chakna lai an mu theya god of war nar mangin an tum puite thong na mun le anom na lai an kha theya god of war beng mangin an sevela thom zoite te thlangin an khavek theya fighting god touch mangin midang ron be na chu olsam taka an lo dan thei thua sei bok chung 5 cents ta chu aman thiam vek nu chuan lu hawa chuan a chakna vorto pathlem tur thu jingia chuan a soya chuti huna chuan lio ji chu an he thei tur thua sei bok athu sei zong zong a hriat nu chuan lio ji chu ala hne ngei tur thu lu hawa chuan a se ni sin ron in thakin lu hawa chuan lio ji chu be lo tum le meka amo thilai ani wangin thom dim taka vakala va be thu ta tumani ma se lio ji chu ron har thutin na takina ron nek ngala lu hawa chuan aning toin aman chan po khen vek to thua soya lio ji chuan chudan kongom chun chu ama hne ni thu lo sei ve bok
lu hawa chuan a thinrim na ko chu tumin aunau nu thattu ani thua soya lio chi po chu alo phur to hle lu hawa chuan va be phei ve ma se apuma na takin alo hneka lu hawa chu thile ta ni ma se nuwa jingya ru ma khana ron har chuak le thuta ala thilo chu makati hle ni jingya chuan lo sei fein lu hawa chu vai ni lai thi to thua se ni a thie piang in a ron har chuak le zelanga ma se ron har chu piang in ataksa chuan serom belzel dona chu ser chuan at ema wang le anat belzel dona wangin lu haw taksa chuan a tor zolo huna a thi tak tak to tur thua se ya lu hawa chu thia ron luak ngalin a ser chuan a taksa chu ai fek na hle ni jingya chuan adam chu thei dan chun chu aunau pa a hne chawin ani thua se ya lu hawa chu inti pachangin aron tho chuaka a thi mai don lo thu sain episode 1 chu top ta ni voina chuna sura movie kanen ho lenga episode masa khan lu hawan lio chia be le thu le a hne lo hle thu kan thlir ho towa ma se lu hawa chuan beidon mai tum lo ani tai mataka inzir bel lein lio chi chu be lo tum le towa lu hawa chuan a thinrim na chu ko chuak thiam to in 5 cents of the god of war chu amang thiam tran to ni lio chi chuan a ron be pheya ma se ram takin lu hawa chuan a lo bum man zela ma se khoilen ve tum chuan lio chi chuan a puma lo nek khala lu hawa ke a chuan chelin na takin le a hlapa aga plum le ta ni jingya ru ba khana ron har chuak le ya sera nei bilapiang in anator po ale ta punzela wangin tor harati to hle ni chu avoi som thina lo ni der towa amaya tak chuan sera ron in siam bok lu hawa chuan atur chuak thailo trep towa ma se jingya khan ron puin ana chu ati zia sak dewa tui takin amu hil thei ta ni jingya chuan an no pangman hnung berin ser so manai nuwa atlan bo thua ron soibok sin ron in thlakin siwa khan an ramlal pochia hmualo tuma ma se karte chuan lo phal loin an lo tlo le ta ni ma se hnu loka pochia chu ron chuaka achan chu siwa chuan iron tribe mi dam chuak ani thua soi wang ani lal chuan an tribe chunga chuan engthil chiang e thlenga zota siwa chuan mi pakhat a local thule an kho chu aron beivak thua soya supa chuan ngowa nei thule abana cheina in khun thua soi bok chu thulali na hre chuan a thon mel hle a siwa chuan soi chun zomin a thian pa nen an ho chuan an kho chu alo chet vek to thua soya chupa chuan apa po tha sak thule a thian thaber lu hawa aman thua soya an lal pochia chu a thian pa chan chu sakram turin ange na ni ma se pochia chuan chanchin aron hret tira wangin ati thathle thua soya siwa chu a bezui ngalani lu hawa ron lang le in lio ji kha lo be le towa tun tum chu beiton mai tum to lo ani ma se lio ji chuan amita ti nat sak theya ma se lu hawa chuan a god of war beng chaktak chu manga a beina chu lo bum man thawani a bulvela thi tho dana tang chuan lio ji beina chu lo bum zel theya ma se bum ringot chuan omzian nei lowa hun ram changa nei vele a khoilet ve ngai ani ma se van du thla takin lio ji chuan alo man fu thei pha a ngong chu met liek ta ni lu hawa chu ron har chuak le a lio ji a be piang in thi dan ra phlak tak takin thi thin ma se beidon mai ala tum chuang lo lu hawa 5 cents of the god of war chu anin be piang in a chaktel tela a thi zin toema wangin ataksa chuan se tam to hle ni lu hawa chu ron tho chuak le in jingya kha zong kuala long cheto pakhata jingya chu va muin chumuna chuan voi khat kalna nia 99 ko so fasura te thana lo ni lu hawa chuan chung thlan zong mania en kol chu thil hau tak anirin thua soya jingya po chuan malain ti thin hle ni masia ti turati zo hnu chuan chung 99 cost te chu azui ve tur thua soya
lu hawa chuan enge ti tur chu lo kha thiam lo hle ni jingia chuan lu hawa chu an no pangman masak bek ani lo thua soya amo phurna chu asura te khoi tu tur lal chak tak zon chu ani thua soya ni chumi chu lu hawa chu ani an be se wanga man ani thua soya soi chun jam zelin lu hawa taksa chuan sera tam toema wangin tun tuma lio chi an helo le chuan a thi tak tak to tur thua soya ni ain pe to em lu hawa chu zota lu hawa po chu an ring tok to hle ni lio chia omna lam chu vapanin awa chau le ya lio chia po chuan tun tum chu ti hnual to lo turin a lo ti ani anin be tran nga la voi tam tak lio chi chuan khoi fu ma se lu hawa chu ama ang kha lo ni to big lowa na tia nekin nuama ti hle thua ron soya a fighting spirit chu aron kang chuak zui bok lu hawa omda na mu chuan lio chia be seina po chu sang hleya insual nuam ti thei chu asura diktak an ni thua se ni anin be tran le nga la lu hawa chu thinrim zualin ai na sa in na fighting spirit chu aron kan bel leya lio chi chu na takina nek the ani chumin hu chu na ro ati bel sak zong zong chu olsam takina siam ram le ngal veka tun tum chu thilom dan danglamin lu hawa chu a hliam nei lo zo ka tang to ni lio chi chuan lu hawa nai khan a che chu muan vek thua soya a 5 cents of the god of war wang ani thu lu hawa chuan lo sein a 5 cents chu a chak ema wangin a be puite po chet muan tir the ani lu hawa chak zian hre to wang le a 5 cents chuan danglam big na nei tian hre to wangin lio chi chuan chingya hne na chuan no pang chu a lo tlin thua soya a be tak chu rei tak chu ngalo zon to thua sei bok chu tiang ani chuan zo fel lo lo puya lu hawa chuan a lo soma ma se voi le khata jingye te una watang chuan eng mak taka ron chuaka ngun na ma an ron changta ni lu hawa chuan vapan nain chungun nam te chuan 99 goes of asura te an he to te entira ngun nam pan hi chuala kang ta ni chuminu chuan a sin kong zo chun zom turin long che tang chuan a chuak ta ni sin ron in thakin asura lal po che khan ram hnoi pakhata a move thar man a lo zir meka asipai pakhat hi lo kalin a thiam toima wang chuan po che choron lom puani mi pakhat hian kongka lo kika chupa chu siwa kha lo ni in a lo la thilowa kuta do kualani chupa chuan anin toima wangin a lo nam tluwa siwa chu lunga in rolban lo mai mai ani towa akut lela ma chum to ba ka ki khing khat chaw nei to ni ma se than tur dang nei lo wangin kutcha do kwal leya ani lo chuan rel tramin a thimai don ani mai che pakhat hian ei tur bang alo nei hlawa ma se siwa chu anin toema wangin pe thamai lo in leya pai saka engma rondil to lo turin atiani siwa chu lom hleya ni tam tak thila ei to lo wangin man mo takin chang pakhat chu wa eya adang chu da thata ni chutia tei vel chu mi pathum lu hawa ti du da thin tu ta khan lo muin siwa chuan deu sowa lalfa pa in la ve tak thin khan tuna chuan bol ho po atluk to lo thu an soya vapal tuin aluan ra saka michak lo le lak tak lo tak ani thu sei turin an tiani thlan tur dang nei lo wangin an soyang chuan atia tuna chuan kaltir to turin siwa chuan ang en zui bok ma semi pakhat chuan akal du chuan a kapkara aron valu phatangai thua soya siwa chuan hre tak chungin muang changa valu atumani ma se chu ti lai chuan chupa chu mi pakhat hian aron tlo thuta lu hawa khalo ni in midang ho po chu aron beizui ngal bok siwa na thrian pa dama mule chu makati hleya anua demon sword pahnia lo pai to baka alo chak to hle ni ti du da thin tu te po chu thong hleya lu hawa chuan mi chak lo te be thin tu chu asura ni tlak an ni lo thu sein
pakhat chuan a ron pe phei le a mase an vai an be ron po chuan lu hawa chuan ol sam takin alo hne vek the ani an helo em awang le anin hliam nual to wangin misual pathum chuan tlan chezui bok lu hawa chuan a thian pa chu avakai thovata an pani chuan thu dunin thilan soi duna siwa chuan thil tam takan thak dang lam to thu soin chumuna anin fiam thin lai te chuangai hle thin thu soya lu hawa chuan kha thilga phlak tak thlem nu khan engtin nge omzel siwa chu zotani siwa chuan khami nu khan puina dil turin an ram lalapan thu soya lu hawa chu chanchu kham turin awangen ani masen lal chuan puya hnekin siwa chu bei thuta siwa chu lo zuang son man khram ma se akele lam chu achan pha ta thawani an lal ngai dan chuan asurami rolban lo to te chu an nok sak mai maya chu wangin siwa chu tha tumani mase siwa chuan anun na zuwa turle zawm taka thi theinan anun na chu zuwa sakri turin angena adil na chu an lal chuan lo pom sakin anun na chu zuwa ta ni mase asura te chuan rolban lo te chu an mu sit ema wangin siwa chuan khreuma ti thei hle a ama lu hawa om dan kha a khe thiam pui ve che thua se ni siwa chuan eng thilin nge lu hawa chu thak dang lam ma zot ve le a lu hawa chuan a thil ton zong zong kha hril vekin voi tam taka thi nuwa lio ji chu an he thei kham thua se a ti chuan a lo let le ta ni a lo tlin na khe chuan siwa po chuan a lom pui ve hle a vanar sieng tak pakhat chu kokin apa anirin thua se a lu hawa chuan a bula ar sieng tak chu kok ve le in chu chu au nau nu wan irin thua soi ve bok siwa chuan a thri chu khoin chu thri chu in beina a chakma sakber tuma a lo chu ani thua soya chu thri chu ama in fui tharnan re tak chung alo mang to ni siwa chuan a thri chu lu hawa chu pe ka du thua soya ma se lu hawa chuan a thian pa zom na thri chu lo don sakngot dikin a khelo ani siwa chuan pek lu etuma ma se lu hawa chuan lo dang le in thidong tlak ani hun tur chu anga phot tur thua soya asura no pangten in ti sengna an nei huna hnena an chang the ani chuan thi chu don sak chau tur thua se ni siwa chuan no pang bei sei ompol takani ve thin thua soya ma se tu na chuan atan bei sei tu rom to lo thua soi bok ati lungai wangin lu hawa chuan thiam lo hleya siwa chu aven rang tur thua ba khilani ma se siwa chuan midang pui ngai ni chu adu lo thua lo soya mase an huwa chuan a thinrim lo thu le an pahni chuan thian an ni rang tur thua soya asura te chuan an boina soifel mai a in sualna manga chin fel an du zok thin chu thalawati hle ni chuin ti sengna hote wang chuan anun na chu hlau thon ama da lo turin lu hawa chu hilbok lu hawa chuan ti dan tur kong dang a khriam ye zota siwa chuan ar si thlir pa in adu dan ang nge ya ahun la nei tlem te chu aman tur thua soya re tak chung anin kom nu chuan chu hmuna chuan zan an riak ta ni mase siwa chu ron tho chuak le a lu hawa mu hil chu bia in alo let le wang chuan lom thua khila adu dana thila kal theinan atom nan voi khat a be le tur thua soya chu hmuna tang chuan kalsonin lu hawa chu mang tha ta ni asura te chuan anin ti siak na chu kumtin an nei thina no pang tam tak in bein pakhat chaw dam chuak thina ni kho eng det tia lu hawa chu ron hara siwa lo bo dai chu kha thiam lo hle ni a chem pa ni chu pa in kho chunga valuta siwa chu zong kuala ni ma se mi pa ni in bia hi va khia chumi ta chuan mi pakhatin anin ti sek na nei thin chu ti top tura lalangena wangin lalin thiam lo alo chan tira thi tura chung thuan rel thua lo se ni asura te kal dan thlau dang lama tuma wang chuan mia takani thuan lo se a an thu sei chu lo hawa chuan makati in mitam tak pung khom ka ra chuan avakala athil va mu chuan a thong hle ni mi pakati hruin an lo khai ka nga amela chuan lungai na mu the ani mi puite chuan chu pa chu an chi lo lo in an khai hlum ma
chu tiang rol ban lo alo la dam ve rang thei chu thil mak takani thuan soeni lu hawa mit chu ron sena an mi khai hlum chu thian nei chun siwa kha lo ni lu hawa chuan an hun kal to zong zong te kha chuaka lalfa pa ni bik chung powa kal tha thei lo lu hawa thian anga en tlat thin lai te midang in an ti du da laya aron chan thin lai te kha kha chuaka lu hawa chuan amit tuya dang zo lo ani chuti lai chuan khwa ron dur tanin midang ho chu an kal sona a thian pa rong chu la thain thin lung nat nai na khatani a thian pa thi chu apom sak ta nge ya trap chungin siwa khan damba ka du lo thua soya chutiang thila chunga thleng chu apom thei lo ani lu hawa chu ama chawina lo thuwa thian anga en tu am chun siwa thina chu atwar hleni inti sengna tela tuma wang chuan siwa thi chana chuan in mo puani ma se siwa thlagau chu ronin larin a thiam lo ani lo thua ron soya an nun chu an du dana mang tu ran ni thule an tradition wang mai maya thi tu ran ni lo thua soya adu dan ang takin hoisen taka an kaldan thalo lai sei chuak chunga a thi thua soya ni anua auna nu thlagau kha ronin lar vele in siwa khan apuina donna du lawa chuwangina thina khan a thiam lo engma aum lo thu sein lungaya indom kunrang lo turina tia akong chu sialeng zel turina khilani jingya kharon lang vele in lu hawa chuan midanga be seina nga chuan anti beidon mai tur thosoya lu hawa chu ma ang khani to lo thu sein tuna enge adu asotani lu hawa chuan tuna chuna thinrum hle thule phubalak dunai na kha thosoya lio che thlagau kha ronin lar vele in athinrum na chu khobel hre tir turle anthil ti man chu mule tir turin na ron tia lu hawa chu ron ding chuakin athinrum na chu mi zong a hre tir tur thosoya a demon sword chu lakangin inti sengna anei na turlam chu pantani avathen chuan inti sengna tel tur no pangtam takan lowam towa entu po an thanem hleni lu hawa chu ti du da thin tu mi pathum khan an ron pan leya ron deu so la in inti sengna aron tel ve ngam chu makan ti zok thuan soya olsam taka an he thei an la ring thawani a thian pa siwa athi ma lau chu awan nei zia thuan soya a chan chu inti sengna chuan a tel ve ni chuan mut phau taka an siam tur thua se ni maselu hawa chu alo nui mai maya in be than hun chu angak hlel to hle ni an kho ho tu pa le fanu hu ji chon ron chuaka a fanu hne na chuan tun tuma inti sek tura local te chu kumma sami te a in an chak jok thua se ya hu ji chuan a pa chu a go to fuang mit manga an chak jong an chin turin a tiani apa chuan a en kual vela lu hawa chuan hu ji mit chu la in a chak jong an ve chin turin a pa chu tia ma se pa chuan lu hawa chak jong chu a mu ve thei mi lowa makati in enganga chak nge ani anga kha thiam lo hle ni hu ji po chuan makati hleya lu hawa chu midang lam tak ni na khria kumdanga inti sek jong jong te aipon adang lambi reu hian a khriani kho tu pa chuan a ban pharin kumtin an ti thin dan angin thua sei leya tournament chu an tran trep to thule chu tournament chu kumtin an nei thin thua soya kumtin thu soi ngai hliran ngai thathin chu mi panhi chuan an lo ning to hle ni amit kawa ser nei jok chuan tuntum chuan ho tu pa mel chu adan reu thua soya a thian pa chuan a hoina lama zuk en chuan makati hleya lu hawa chu athin rim lo in sum thei to lowin amita ron sen veka atak sa tang chuan aura chak tak ron chuakin alo mutu ta chuan makan lo ti hle ni lu hawa chuan thin rim takin angun nam chu la chuaka ama le chu a khok phei ngal vek ani chak takin midang ho chu be zui ngala a che chu ran ema wangin tuman enge ti an lo mu man lo ani ma se nu loka
naupang dang taksa chu aron chumbung nuaya an vai chu na san vek man alo ni in beina tual zol chu thisenina khat ngal veka aloen tu te chuan makan ti in an thil mu chu an oi theilo ani lu hawa chu a demonstrate hum chung chuan chinrim takin ala dinga siu he in ti sing na wang hian moi thi tiaron tong chuakin episode 2 chu top ta ni voina chuan asura movie kanen chunsom lenga episode masa khan lu hawa in ti sing na huna tel ve thule an vaya olsam taka tha thu kan thli khau towa alo mutu te chuan makan tin chutiang no pang mai chuti taka achak chu oi haran ti hleni an ho tu pa chuan thinrim takin lu hawa chuan thilpoi taka ti sual thuaron saya match be larik male an tran tak ma participant danga thavek wangani lu hawa chuan poiti melo tak hian achak lo jok te tha chu anin ti sengna dana ni lo em ni azot leta tupo thil diklawa tia ngai tu chuan an ron chau thei thua sei zui ngal bok tue motalin an ne thei chuan an hrem na chu pom vek tur thua se ani no pangte alani chunga tong huai ema wang chuan mi than khan ngai dan chuan ni to lowa lu hawa chuan a thian pa thi chu lo khoin lo ma chon pui vesel turina somani a hnu loka asura pasal tha pakhatheron zuang chuaka masanin be ma chuan lu hawa chu khoi atanga local nge ni azot phota lu hawa chuan in mel hret tirin iron tribe khole tui lu hawa le siwa anni thosaya a thian pa tharau kha na ompui verenga a hriata wangin a minga soitel veni a thu sen hret chuan makan lo ti hleya a chan chuan khuwa chu kumkal ta khan ti chet vekani to wangani lu hawa chu in be turina in pe le ngala sa khatleka atumpui pa chu thatle theani no pangte ni chunga pasal thareng sang tak chutianga ol sama ne thei chu makan ti hleya a chungchang chon soi luai ani a chan chin an soi thoma hriat chuan lu hawa chu phur zuala in sual chu nuama ti tran don chawani chun chan chama anin be tlau hnu chuan a chau tu zong te chu a that vek towa lu hawa chu chau theilo ani a chak zia hu chin a mu chuan a lo ngai sang hleya ma se chu ti lai chuan an rampum lal poche chu ron thleng veya lu hawa chu tuman an dan theilo an hlawa wangin an lal ko turin mi an ti galo ni poche chuan muang changin lu hawa chu pan hnaya milhawom taka an ron soi chu rol tharla no pang taka ni ti hriat chuan hawa ti hleya ma se ngun nam pan he mu chuan makti mel takin a ron menga kumma salama liu chia no pang kidnap kha lu hawa chuan ni ti kha thiam nga lani liu chia te hriat ve wangin lu hawa po chuan makati hleya po chia chuan adara khoi sakadila lu hawa chuan lo phalin adara khoi rol chuan po chia hun kal to amu theya po chia chuan ano pan lai atangin me chia ni chak thei hleya ma se pa chu asura pasal tha reng sang takani wangin afapa in me chia ni du chu athin remin azak thin hleya po chia chu soi sa in me chia anga om to lo turin atiani po chia chu trap chunga kalsonin akapatanga thi sen chuak zai hian a ron let leya tuna chun mi pa ni to lo thuron soin athil ti chuan lo kha thiam ngal veka achung theo chu thong hle ni apa chuan thinrim takin a soi sa leya po chia thin chuan tur to lowin adu anga anun theinan le tuma na thil tia an hau to lo nan achung te chu that ta veka ni thoveng taka nui lai chuan lioji kha ron kal thuta pochia chu alo hlau thong hle bok lioji chuan nek luin akit nap zuya luha wang che khan long chia hruain asura lal ni tlak ani em en china tumani ma se pochia chu voisoma thi nuwa aron har chuale chuan jingya kha be thuta chumuna tang chuan atlan bo ta ni
pochian lu hawa dara khoi nu chuan an thil ton chu ai nang tian kha theya an pani chuan an thil ton awanga thinrim na le beidon na khat an ni thu pochia chuan a sei ni chumi nu chuan mi zong zong ma a lu hawa chuan thiam lo na nei lo thua soya a thiam lo ti tu te hne vek to wangin in beina mangin an boina chu chin felani to thua sei bok a thu sei chuan mi pui ho chu thong hle ya pochia chuan lu hawa chu amingai na zong takani thua khila ma se 99 cost de zirtir chuan i bi ka wang chuan a thik thu soin a beizui ngalani lu hawa chu anin beina pon lama thlok chuaka pochia chuan vapan lein lu hawa chu lo thin rim hle ya awra chak tak hi ron chuakin a beilet ve tran ngal bok pochia chuan a poison chak tak mangin lu hawa chu khoi fu theya in ti thei takin ain beidan style chu adang lam thu le a poison chuan lu hawa chu a thawat tur thua soya mase mak tak main lu hawa chu anung lama aron le thuta aron beina chu lo bum han ma se lu hawan alaron be thei chu makati hleya a poison in na tholo chan chu ka thiam lo ani lu hawan abana sa hliam sakhan achema pochia thisen kai chu lo liaka chu wangin a poison a huat lo ve phani anin be chun zom le ngala pochia chuan a chaklong mai dona a khriata wangin a poison wings chu aron phor chuaka anin be le ta ni lu hawa chu han zuang kangin na taka han sa tuma ma se pochia chu apo wara chak ema wangin lu hawa chu ana thei to pin nor lui ma se pochia inven na chu ati chezo chuang lo ani pochia chuan lu hawa chu in beina ton hriat engma la nei lo naupang mai ala ni thua soya chu ti lai na ni chu voi tam tak lo in do to le khotam tak lo hne to ani thua soi bok pochia chuan na takin na pai leta in beina chu azo to thu soin lu hawa chuan ala kham lo hle ni maselal chuan anin beina chu lu hawa alolom luna ringot ani thua soya ton hret engmala nei lo wangin lu hawa chu a level puiela ni lo thua soi bok mase siwa thina wang khan lu hawa chu la thin rim hleya pochia chuan a thian pa kha a tha ani lo thu soin asura te kal down thlau dang lama tuma wang khan ama na thina chu a chau chua thua soya asura te dana chuan mi chakte andin chan thin thu le a chak lo te chu an thi thin thua soya ni pochia chuan hele chena kal to wangin engwangin nge a level ang ni ve tum mai lowang lu hawa chu zota athu soi lo khretu te chuan makan tin an lo phur hle boka asura te chuan lalpalina an nei mai thei wangani pochia chuan soi chun som lein laldang pani te wa mutur le achakna te an lo en chin nuwa asura lal ni tlaka an lo pom chuan lalani ve thei tur thua soya ti chuan soi du tu tam taka nei ve don baka aduangin dana siam ve thei to dona lu hawa po chu ai ngai tu buai hle ni zana lo thlen chuan lu hawa chu ama chawina lo thuleya a thian pa thri chu lo wenin ai ngai tu buai mel hle chuti lai chuan hu ji khan lungphe na tanga lo wen thameka lu hawa chuan a thri thlir pa chuan engya ti zelang siwa chu zota a thian nei chun le thoron petrin tu ani wangani chuti lai chuan siwa tharau kha aron in lar leya lu hawa chuan fakwa fatin amule chu hlim hle ni an pani chuan thudunin anin kom leya siwa chuan a thil du ber chu asura te kaldan nun rong tak thladang lamani thua soya chutiang ti thei tu chu lu hawa chuan ni thua khilani lu hawa chuan asura te dan chu thladang lam thei ani lo chuan dan thara siam tur thua soya siwa chuan hlim takin lu hawa chu fui phura alama atang rang thua soya ni lu hawa po chu ron nui vele thei towa masa nu loka siwa chu muang changin a ral leya akong zo tur chu har sa in
lu hawa chu mal hle don ma se a thei ngil lo chung chuan lu hawa thin lunga chuan a chen vereng tur thu siwa chuan a soya chu thu chu a thlara wa bo hlen ma a thu soi nu nung berani lu hawa chu thing thin amit tu dang zo lowa aron trap chuak ta ni chuti lai chuan a hnung lama tang me che pakhat hian aron ko thuta chunu chu hu chi khalo ni in lu hawa kong chu ala thui don ema wang chuan lungai lu tuk lo turin aron tia lu hawa chu phuzokin a tho chuak nga la hu chi chuan kha thila ron ti chan chu lu hawa chuan chung ko le thian fui phur tu ama mawa a khriat wang ani thu sein lu hawa chu lalani thenge ya be sei pui thu soya a soi do soi zo nu chuan sak tak chungin akal san le ta ni amarin na ngata nom te khriat chuan lu hawa po chu phur thara in ring tok taka achem chu pa in asura lal dang te chu hmua tum ta ni sin ron in thlakin tuipui kama thlang tak hi lo oma chu hmuna lungmak taka chuan me che pakhat hi lo omin chunu chu siniwi ania achala mit nein malam hun khilok theina nei bok asura lal palina tur chuan anom na lamaron pan mek thu soya chu mai che chu asura lal rachanda mai che manga eme mania rachanda chuan asura lal palina lo lan huna asura te vana anle le don ti kha adik tak tak em mazota siniwi chuan a khriat chen pik lo thu le lal thar nau pang tak chuan malam huna poimona tam tak anei tur thu soya rachanda po chuan alo mu chak to hleya van lam hoin lal tura rod lo kan ni chuan online mu vat tur thu soya siniwi chu lo nuin ani po chuan mu chak to hle thu soya ni sin ron in thlakin palace pakhat alo langa mi pakhat hian an lal nu hne na van sipai then khat an man thu lo soya an lal nu chu dora in ni in a ho te chu signal a pe a lo kha thiam ngalin van sipai te sa chu azan reta nan bo sai sak don ani lal nu chuan lungoi mel takin van sipai te sa chu lo weya anung zui tu me che pakhat chuan report lo pe in rol thar pakhat sak tak pochela lagama aron chua thu soya chuno pang chuan chautu an ei lo thu sein lal nu ngai ven zong ani pat chuan no pang chu an vazon chu thei thu se ni ma se lal nu chuan enga tan vakati lo thu sein athil du cho ho te ne na van sipai te sa tuiti taka ei ho ani thu se ni van sipai te chu zan belzel tu rina hilbok luha wa kharon lang vele in asura lal panina rachanda te khua chu lo lu chia chu khopuya chuan mi puyan lo tamin anvai deuh tho chuan thir cheran thiamani luha wa chu mi tamna dingin an lal omna zota ma se a zona chu tuman lo chan sak loin luha wa chuan dan dang dewa zon ngai tia khria an lala mudu thule atha tur thua so ni midang ho nui chu lo za hleya an lal chu ne thei an ring lo ani chuti lai chuan mi pakhat hian ron be thutin luha wa chu lo zuang sona thinrim taka luha wa chu enin an lal chu tur chuan engang theina nge nei azota luha wa chuan ani yang chuan a hre thiam phak velo tur thua lo seya mi pui ho chu an nui alo za le zualani chupa chuan a be chun zom le ngala luha wa po chu lo mai mai big loin alo be let ve tana osam takana lo pet fu thayani chuti lai chuan double knife hian an ron vom le thuta luha wa chuan lo bum man khamin ron vom tu chu alano pan mel hleya aral thu man chu thiamin luha wa chu be ve ngal bok maselu hawa chuan osam takin alo hne le thaya an khua insual thiam berber an nia wangin luha wa chu chakan ti hleni luha wa chuan khongai na lan tirin anun na zu saka kalson le mai tum lai chuan an lalom na chu an hriat lo thu le tuma na omna an hriat ngai lo thu an ron soya maselu hawa chuan ama azon chu tur thu lo se ni an insual mutu ta chuan makan ti hleya no pangte khatiang taka chakha an lam hungai lo ani luha wa chu man mo takin atlan kuala mi pahni an lu khu vek hian an lo zui bok
lu hawa chuan zui tu nei ti kha chuakin an ma azuk zuang thla chung mi pahnih te chu in then hrangin an tlan chele ngal ani pakhat zawk chu awum zuya a hnu lawkah chuan vaman thein chunu chu hu chi kha lo ni ya lu hawa chuan makati in enga tinge ron zui ve azot ani hu chi chuan alala zui bak engma thil danga ti lo thua se ya puitura ron kal thua se ani lu hawa chuan kal san le mai tuma hu chi chuan vatlan khal le vatin rachanda chu Forbidden Cliff a awm thin thua se ya chu mun chu amak ema wang le a hlau ema wangin a ming chu lar hle thin ani lu hawa chuan en wangin lom thua khila Forbidden Cliff lam chu pan ngal bok hu chi chuan thlir liamin angai tu ve hle ya ma se la la ni theinge ya be sei puitlet ani zana lo ni towa lu hawa chuan Forbidden Cliff lam chu lo pan mek ani a hnu loka Forbidden Cliff chu awa mu phatowa episode 3 chu top ta ni voina chuan asura movie kanen ho lenga episode masa khan lu hawan asura lal panina omna mun Forbidden Cliff mu phato ti kan thlir ho towa engma ngai tu chiang loin lu hawa chu khama chuan a zuang thla ma sele zu khlen chuan thanga loin kam veka akeya chen hian ron thlungin a hnuk zui ngal bok lu hawa chuan chen chu asa chum theya ma se thang chu la top mai loin le tang thil zum tam taka ron chuaka lu hawa chu chi a in a theito pin a lo bum ve ni thil zum ron chuak chu top to ma se lu hawa chu alo chun fu man dewani a hoi kwal vel lai chuan lunglian tak hi alampani na ron lum leya lu hawa chu man mo takin alo tlan chengal ani ma se tlan chen na lama khur thuk taka hian atla le thuta wa nei thlak takin lu hawa chuan ham tang le theilowa khur monga chuan thil zum tam tak alo om bok sin ron in thlakin mi pathum hian lo ti tia lu hawa chungchang khalo sein an rinaya chak thu le ama chawa Forbidden Cliff pan mek thu ten lo seya a hoisen na chuan fakhle ni pakhat chuan thu thanga hriat thu le lalpochia lalrama court tournament an nei na nopang pakhat chak tak mai mi zong makti khopa chak aron in lan thua seya chuno pang chu ni tam tak chung in bein a chautu zong an he vek thua seya Forbidden Cliff akal kha ani nge rin thua sei bok masian singa pakhat chuan nopang chuan enganga chanchin ro puipo lo nei to ma se Forbidden Cliff kalawang chuan damchona chansa nei lo thu lo se ni chuti lai chuan mi pakhat hi ron kalin chuti angani arin velo thu ron seya nopang chunung dama aron le tur thu le asura lal ni tura pompuina po rachanda ne na tanga aron nei nge rin thu sei bok chupa chuan guwa pochila rama tanga local kha lo ni ya athoron sewang chuan an pathum chuan an lo lungoi lo ngal hle ni ma se wan go chuan beng dain buena siam tura lo kalani lo thua seya lala chanda thena ni thua sei bok an thu lo sei chu ram changa lo lain rangkachak iparon phor chuaka chungmi ta chuan lu hawa chu an ngai nep don tia khriata wangin alo kirlo tura in soi puya so mani chung ho chuan phur takin an lo in soi puya nopang chu chakhle ma se an lalla ka chuan engma ani an ring chuang lo ani wan go chu zatakin ron nuya lu hawa chu sakai ron piang tharani thu sein asura te wana hroile le tu turani thu sei bo lu hawa kha ron lang ve lein achem mangin aloin hamtang khram khrama achem pani chuan muang changa in kar chowin anu dewa khuara tang chuan in kar chuak theita aron chuar rol chuan sinewi khan lompuina lo hlana lu hawa chuan muang changa fapan nain tungeni afazota ni sinewi chuan lal rachanda nu puyani thualo soya lu hawa chu aminga lo ko thein nakina lal turani thua khilbok amalam huna soilok the wangin lu hawa chuan makati hleya mase sinewi chuan malam huna thil thleng tur chu engma chian lo thu le pathian te point an mu thei lo thualo soya mase nature puina mangin thil than khat chu a hriat thei thua sei bok
lu hawa chuan ka chanda omna chu zota siniwi chuan ka chanda chu lal ni ma se mizak zum takani thua soya ate laya tang to in thian pakhat ma nei lo thua soi bok alungai piang in ama chu ron pan thin thua soya akut chu phar chuakin lu hawa chu thiana soma akuda chel rol chuan lu hawa chuan siniwi hun kal to amu theya underworld ta lo omin pian non le na le lo zo me kani chuti lai chuan ka chanda kha lo kal veya hlim takain koin thina poina thren lo tur thu siniwi chu khilani chumi nu chuan thileng taka ka chanda chuna kalpuya chu thil chu portal ni in mithi khovel le mi hring te khovel thunzom tu ani ma se eng chu awm rei don lo wangin ka chanda chuan man mo taka chu pu etuma siniwi chu akut ngetaka chel tur le hoilet mi lo turin a khilani ma sen thlokan mek lai chuan note ram hoi hian an ron uma siniwi taksa chuan an ron in hamtang ani ka chanda chuan aya chaka thlopuin siniwi chu hoilet mi lo turin a khil le ni ma se siniwi chu a hlau thone ma wang le a chiai ema wangin ram hoi note ho chu azuk en thla note pakhat hian ron zuan ngalin amita ron hama lau thong takina au chuak ani ma seng thilpo thleng se ka chanda chuan a kut chu thla tum lo hleya portal chu ron in khar tanin ka chanda chu chuak man hrama ma se mei chemangai siniwi chu atak sa chan ve ala tang thung chu thil chuan ka chanda chu thong hleya engtika ma siniwi chu ron chuak pa ngai thei to don lo ani luhawan siniwi chu athi to ti le khovela hun mang le turin ka chanda na khroilet le tia khriat chuan makati hleya siniwi chu ron nuin lala ka chanda chuan a mangai zia thu le ni khat lek po ama mulawa aom theilo thu soya tumai nan khoi ve phal lo thu le an bek ve ringot po a phal lo thu soi bok chuti lai chuan ka chanda chu hnunga lo om reng towa engma soilowa lu hawa chu be ngalin a chem chuan atina maselu hawa chu tal chu le thei hlawin anin be tran ngalani an pani chuan theitop chuin anin beya ka chanda chu a chan thazo ka tangin lu hawa chu sat fu the ani lu hawa thi chu ron chuaka ma se chu chuan a fighting spirit chu ron ko chuakin anin be chun zom le ngal bok ka chanda chuan voi tam tak a nek fu theya na taka chumin nena changta emo ti manani ma se siniwi chuan phim khur turin a ron tia lu hawa chu ron tho chuak le in ka chanda chuan enganga tampo ron tho chuak se an top dan tur chu angai reng ani thua soya ma se lu hawa chu alo chak pelle toin a hliamanat po le a chak tel tel ani a ra ron chuak chu ka chanda po chuan chakati ve hleya lu hawa chuan a be tran le ngal bok ka chanda chuan hliam ve tana a betilar mar then khata chebok ma se ku chu trillion taka aron siam ve leya lu hawa chu norletin a vit kanga athi done mo ati man toni ma se lu hawa chu aron tong leya ka chanda chuan a be chun som le ngal bok lu hawa mit chu ron senin aya na sain a fighting spirit chu aron kan bel leya angun na mang chuan ka chanda drill chu asat chevek ani lu hawa chakna siniwin a mu chuan a lo phur hle bok lu hawa chuan a be chun som leya ka chanda chuan a kut chu cross lien ta ka siam ve leya anin hne to khle ni lu hawan vasale tumlai chuan ka chanda hnunga tang chuan thilsum taka ron chuak thuta lu hawa chu vit zui ngal bok an hliam na to hleya a chem chuan an nem khal kham kham ani
Gachanda chuan ron pan hnain kha asura lal chakna diktak chu ani thua ron soya bele ngalin luhawa chu hlataka tol leta aral thuam rang tak taka thlak thei chu luhawa chuan makati hleya idea tharna in Gachanda chu alha tanga be tuma inom chila ba ka chaklo tura angai ani aslas mang chuana bele tana Maser Gachanda chuan ron kaplet vele in luhawa chu lo in dang vele ya Gachanda chuan a kutchu fensot antia chuan a lo ti changle towa rala tanga in be apo Gachanda chu lo thale ni luhawa chu akap tu zui ngala akut engral thuama po siam thei chu Gachanda chakna le danglam big na ni luhawa chuan thil khu mangin Gachanda khomu chu ti buai tum le ya rang takina va be zui ngal bok Maser Gachanda chuan aral thuam chu khailian taka lo siam vele ya luhawa chu lo chet khalman tho ani Gachanda chuan alaka chuan luhawa chuan changna chansa nei lo thua khila luhawa chu chol datin a bezel dan turangai tuani Gachanda chuan iron wang taka hip the wangin aral thuam chu thak zungzung thei thu siniwi chuan alo soya Gachanda chuan engkim khama se luhawa chuan a hne theidon chuan lo thu alo soi ve bok Gachanda chu in bei turina in ring le ngala luhawa fighting spirit po chu ron kang thale in engma ngai tu tam lowa atop thlenga be mi tum ta ni Gachanda an lo tha tum lai chuan luhawa chuan a move danglam tak pakhata manga Gachanda che chu muang vekin a beina chu luhawa chuan rang takin a buma atopa chuan a sat fu ve theita ni Maser Gachanda ral thuam chuan luhawa chu la zui thowa Gachanda chuan eng tin nge khatianga rang khana che the zota luhawa chuan achakna danglam big zinga mi ani thu lo soi ve bok an pan hi chuan in ben tum le ya siniwi khan ron dangin an pan hi chuan an hliama ron ti dam sak ve ve ya luhawa powar chu adanglam hle thu ron soin achan chu asura ancestor te tanga apowar then khat chu anei ani wang ani chu thu Gachanda na khre chuan luhawa chu 99 Ghosts of Asura te zirtir chua asura lalpalina turani ti khachuaka iron dang dai tak hi pe in chu chuan a demon sur chakna chu ati pungdona asura lal nitla ka pom ti na ni bok Gachanda chuan a zin kong chu zo chunsom le turle lalnu dorai laka chuan film khur hle turina tia ami sia chu dang lamba ka mei chenun rong takani thua sei bok luhawa chu kal chunsom le in siniwi chuan chu nau pang chakna chu apun tel thu lo sei bok luhawa chuan lalnu dorai te khua chu va thleng le a chu khua mun pakhata chuan wan go le afanu huji khalo cholin e tur tam takan lo cha wan go khan anin choina poisa tam takaman wangani huji chu omnum lo mel taka hoi kualin luhawa chu awa mulala lim takin awa zui ngalani mase mian omnuala wang chuan awa muzui to lowa apa chokon kalvein luhawa chu ko muwa huji in zui le mai tum chu lo dangin lalnu dorai chu ahlawom hle thua soi le ya chu wangin luhawa zui nai lutuk chu antana him lo thua soi ani mase luhawa chuan an thori alo khretheya an lo ngai chang ve rang te khret chuan alom ve hle ni luhawa chuan lalnu chen na mun zo va thlenga mai che pakathian pa le chunga chuan hroi lutin chu mun chei moinan chuan van spai tam takan lo mangani luhawan en chiana tum lai chuan dorai chu ron chuaka luhawa po chu han hoi chho ngalin lalnu mutur chuan anin zui luta ni
lalin chung an lu chuan lu hawa chuan dang dai ti hlea lalnu chuan lo kowin sanre chu ron kil pui ve ngal turin alo somani lu hawa chuan a ron kal chan soi tuma ma se lalnu chuan lo pot chatin choi do kanan thut lai chuan anei tur chungchang chu soi masak tur ani thu alo soya anua jingia le liojia te chungchang chu zo tani lu hawa na ma training tu jingia te una walo khave chu makati hlea dorai chuan an pahni khan a thian hlui te an ni thu lo soin longchia khan anom ho thin thu soya lu hawa chuan makati sual hlea awm sia chu lalnu dorai chu 99 course of asura te zinga mi ani ti nani lalnu chuan bang lian tak lemsika khat chu ko muin chung banga chuan asura te history alo in ziaka asura te chu wana cheng ve thinin pathian an ni ve thina ma se poisa kan nei lo big em awangin pathian te chuan an ngai thei lowa indawa chuak ta ni ma se pathian te chuan an tam hne ma wangin asura te chu achak lo zo kan tanga mi som ko pa kwa chau dam chuakin jingya te unau kai hruina hnuaya wana tang chuan tlan chhia in thi thei te khovela an ron cheng ve ta ni dorai chuan a san re lo bo sai chu adu zong ani em lu hawa chu zota ma se lu hawa chuan thi sen le sahel niom tak ba ka mulo ani lalnu chuan vanmi te chu a huat le thua sei le ya lu hawa chuan an nei tur chop chu vanmi te sa le an thi sen ti ka thiam ta ni lu hawa chuan pathian te chu hovem lalnu chuan a zota ma se lu hawa chuan a hret thiam ve lo thu le vanmi pakhat ma dama ala mu ve lo thu lo soya dorai chuan a mu tir tur thu soin anin zui chuak ta ni mun pakata hian hroin chu muna chuan van sipai khal tam takan lo goma ma se maktak main chung sipai te chu an lo la dam reng ani lalnu chuan sipai then khat chu a chua zalena muang chang a ron chein lu hawa chu bei an ron tumani lu hawa chuan chu ayan chinna ni yem malo zota lalnu chuan a lo thlen tika tang khan ayan chinna chu tan dai to thu lo se ani sipai te chuan lu hawa chu bei tum ma se lu hawa chuan a lo violet mai maya a bei tum ber chu lalnu chuan ni chaktakin a vapana ma se ni po chu muang chang na ron khal ve tana angu nam chuan vai chia in atal boi lai chu lalnu khan a ron pan thuta lu hawan sa tum chuan rang taka tollet lein a ice magic chuan a ai na sai na bei le ya lu hawa chuan a ti chet poin a ai tam vorin a ron tuam le zelani lalnu chu hlim taka lo nuin lu hawa tak sapum chu khal trep towa dorai chuan hlim takin lu hawa chu apale sei moinana milim pakhata amman ve tur thu soya episode 4 chu top ta ni vena chuan asura movie kanen chunsom lenga episode masaka na sura lalnuin lu hawa vura tan tirti kan thlir ho towa lu hawa chuan vur zum se tlain lalnu vaka na na manga ma seo sam taka lo dangin lu hawa chu ati khal bel le sela chei thei to loin lalnu chu tham ral zui bok lu hawa ngai tu na chu hun kal to alet le ya an khuwa lio chi an na bei lai khanin an kholal tha ni lai te kha mu le ya ma se tun tum chu maktak main an kholal chuan lu hawa chu an cheron lowa chung thil zong zong thlen chana chuan a mo puani lu hawa chuan makati hleya aunau nu hliam tur chu va mu lein man motakin avapan ngala ma se maktak main aunau nu chu achunga chuan alo thin rim hleya lu hawa chu lo fitin aniang mi tangkai lo alo chom dol zel kha poyati thu alo se ni chu chuan lu hawa chu dimension danga athon let leya a thian pa siwa nen khan ram hnoya lo om lein a thi ma san kha lo nia siwa chuan in ti sekna anei na mun tur chu pana lo tum me ka ni lu hawa chuan chiai le lau thong takin siwa chu dana lo tuma ma se voi le khata siwa chuan lu hawa chu vit le thuta lu hawa alo let le wang chuan thin rimin an che lo lowa a thria chu lak let sak bok a hnu loka
siwa chu in khai kang in a mule thuta an sia ron lo lein rol ban lo ani chan zong zong a chuan lu hawa chu ron mo pu ani lu hawa chu in thiam lo to hleya anuwa lio chia te bula khan ron har chuak le thutin lu hawa chu lio chia chunga chuan a thin rim hleya chung thil zong zong thlen chana chuan a ngai ani va bei phei ve ma se lio chia chu hne lo hleya jingya kha ron thleng ve le in asura ancestor pani te chuan an chen ron lo ve le a lu hawa chu bol lo le man tlak lo ta kani thuan hril le ni chumi hnu chuan thisena khat dila hian an thlaka lu hawa chu amangang toin abul vela chuan a thian te zong zong kha mu le a awute lio che te unau te le siwa te kha mu le a thil thleng zong zong awang chuan an chi an lo le ni lu hawa chu amangang to hle a ama ngai na thin tu ten an hota vek cho ka thiam lo ani ma se voi le khata lu hawa chuan a unau nu ina ngai tu thin zia te kha kha chuaka ama chan himna na anun na hlan lai te kha kha chuakin chuwa khe na chuan a fighting spirit a ron ko chuaka ataksa thi trep to chu ron nung thar le in ataksa diktak chu vur khala khana lo la tang meka lalnu do gai chuan lu hawa mental strength chu achak lo hle a lo ngai ani ka son le mai tum lai chuan a vur khal siam kha ron chethuta lu hawa chuan ron bei zui ngalin lalnu chuan a lo bum ve zela mase anin beina chuan lu hawa chuan lalnu milim pakhat chu ti chiain lalnu po chu lungoi lo hleya lu hawa chu beilet ve ngal bok lu hawa chuan a oma avit theya maselal nu chu asam hanga lo inveng manin lu hawa chu phur ben chui ngalani masen nu loka lu hawa chem chu ron vir kwalin a phur betu sam chu asat chevek theya aron chuak le theita ni lu hawa chuan lalnu magic zong zong chu alaka chuan engmani lo thua saya lalnu chuan thinrum takin a technique pakhat mangina beile ngal bok lu hawa chuan a theito pa lo bumin asam chu zo zela lalnu chu na taka zuk vi tumani mase lalnu chuan asam mangin lu hawa chu alo phur bet le theya a fighting spirit chu arinaya chak thu sain lu hawa chu fakdera anin beina chu atop thlen pui tum suin lu hawa kut chu asam hangina zial beta amale ma anxiety ratumani mase lu hawa chuan beiton mai lo tum lo hleya akut lelamin sam chu sa chum le thein lalnu chu avavit chui ngalani mase chung song song chu ngai tu na fe kalo ni ya choi do kan kha an lo laki le ngani lalnu do gai illusion attack chak tak chu lu hawa chuan lo ne le theya asuga lal dang ten lal ni vetla ka an lo ngai chan po kha kha thiamin akuta benga engthilin nge lu hawa chu ai illusion siam atanga ron chuatir theya zo tani lu hawa chuan a top thlenga be atum thu soin thialau lo thu a soibo lalnu chuan a kal thei to thu a khila mase chumi ma chuan ai tur chop chu ai phat tur atin lu hawa chuan pathian te sa chu a mulai chuan a ei zung zunga lalnu chuan lu hawa chu lalani emo niloemo pathian te chu a huan ngai ngai thua se ani lu hawa chu pa le spona va chuaka hu chi le apa khan an lo la nga reng ani hu chin lu hawa lo mu chuan man mo takina pa chu fa kai thowa lim taka lu hawa chu va panin dorai en chin na tanga adam chu the wang chuan lompuina va hlana an pahnia an lo ngak ve reng chu lu hawa po chu lom ve hle ni van lam ron lang ve le in rula ya khan golden armor sipai te chu in zirna na lo mang meka
an vai po chuan an hne lo hle ni sipai pakhat chuan rolai chu ama aya achak to hle thu ron soya an practice le hun tur chu a phur thu ron soi bok rolai chu lo nuin ale pe ga chuan a kut king khat chau a man tur thu soya chuti lai chuan sa sina kha ron kal vein rolai training dan chu hawati hleya aya training dan tur tha tam ta ko mina hriani mase rolai chuan anom hle thu lo soin ron ti ve chin turin a lo ti ya mase sa sina chuan lo hnialin aron kalchan chu an emperorin pathian te song song a ko khom ti hril turin ani thu se ni sa sina chuan tai lo turin atia anin mu khom na tur chu apoimo mel hle thu le asura te ne nain kung kai thu se ya rolai chuan makalo ti mel hle sin ronin thlakin lu hawa chuan asura ko khang khang lo tlo kuala alal ni pom lo tu te chuan lo chawin ama dinga pieng te chu a hne so thei hle ni asura trai phang khang te chu chau kualin lalpalina ani tur thu soya apom lo tu te chuan an ron chau zel thei thu se ni mitam tak hi in beina tula chuan ron chuakin lu hawa chu be ron an tuma lu hawa chuan a fighting spirit ko chuakin rang takin a cheleya an vai chuan a rolina that le vek the ani alo mutu te chuan makan lo ti in tuma chongam tu anom to lowa an ngai san ema wang chuan zui du tu tam tak anei ngal sel bokani thupong tu chuan nial tu anom to lowa wangin lu hawa chu asura lal palina ani to thuran soya lal tharan nei tur chu an lo phurin vanrama hroile le tu turani nge an be se ani huji chu alo lom fa hleya achan chu lu hawa chu lal dikta ka puan ani to wang ani apa po chu hlim takin lo nui bok thupong tu chuan mi pui ho chu ngoi tirin lu hawa chu a hnung sei tu ten an hriat theinan enge alal ming tur ni anga zota lu hawa chuan a chem choi kangin kha hun chung song khan a tak le thi hlau lowa ma dinga piang te chu a bei mi me thina wangin alal ming tur chu met king ani thua saya mi pui te chu an ron aw na sa le hle ni sin ron in thlakin van lama ron lang ve le ya in do long tam tak hian lo pung khom ani chung longa chuan pathian tam takan chuanga pathian pakhat gentonga chu ron langin aman mo hleya chuan in mu khom na nei tura chuan tlai hlau hle ni emperorin pathian zongzong a ko wangin an thu sei tur chu apoi mo hle don te kha thei bok chu ti lai chuan kum za chuang liam ta a thi to pathian chak tak le zom tak ni thin pahni sa sin ale rulai chu azuk mulola makati hle ni mei cheu chuan sa sin ale rulai chu an lo lom hleya rulai chuan a kun fai le tin a lo chon ve bok pathian te song in an nga thup chu ron thleng don ta vana chuan eng ron omin emperor chu a ron thleng to lo ni emperor chuan no pang pakha thia lo kaya pathian te ho chuan sipai lo bu ngalin an zanan lo lan ti rani emperor chuan thu sei tanin anin ko khom chan chu asura ten an thukeng thin tu te an lo bei wang ani thua soya chuan in beina huna chuan mi hring no pang pakha chau dam chu kan suk mu thua soya ni chu thu chuan pathian te chu thong hleya asura te chunga chuan an thin rim hle bo emperor chuan soi chun som lein nun na nei to phat chunga chuan zangai na lan ti ra du thua soya mase asura te chu an nok sak hle thu le kum tam tak chung chu kun ram chang an ne pieng in pathian te chu an be thin thua soya an sipai chiar sen lo le general tam tak asura ta kuta chuan an chan to thu sein zangai na alan ti reilu tu ka wanga chung thil zong chu thleng nia hriat thu sein asura te ne nan buaina chu atop thlen pui hun to thu a sei bok pathian te chu tang rolin asura te chu an be tur thu le an tha vek tur thu soya sipai ho chu an lo phur to in asura te chunga phubalak chu an chak zek to ni sa sina chuan in do na tur chu enge ngai dan rolai chu zota rolai chuan pathian te chu an phim khur hle ngai arin thu le ne nan changani poin pathian tam takan thi ve dona kumsing khat nu apo ngai an ole zo arin lo thu sei bok sa sina chuin do na chu azom ve don e ma zot le ya rolai chuan a pian ma sak khan asura te kuta thi ania wangin
in do na chuan a tel ve tur thu le thei to pa chua tur thua se ni sin ron in thlakin asura te laman ron lang ve le ya lu hao chu lal thu thlenga lo thuin wan go kha abula lo dinga mi pui ma chuan lal tharlom na thu lo sein an lo waw na sa hle ni lu hao ne na chuan mi pui ma thu va sei ve tur le anom zel dan tur va puang turina tia lu hao chu va ding chuakin khothar an zon tur thua se ya a ho te chon lo phur to hle ni sin ron in thlakin met king le zui tu te chu thale ran lo kal meka wan go le hu ji chu lu hao bula kalin wan go chuan lu hao chu lal thar mai alan ya wangin thu rona ma mo phot chuan a om rang thua se ya pui tu ra in pe rang thua sei bok lu hao chuan so na lo zot le tin lal po chia lal ra ma khan din hun sang ta ka chel sa sia eng wanga ama zui chu thlang nge ni zota wan go chuan met king chu sakati ma wang le lal thata kan ya rin wang ani thua se ni ma se hu ji chuan chu tiang ani lo thua lo se ya kholal chen khatinan huwa ta wangin lu hawa zuya abau dai chuan a him thei a be sei wang ani thua lo se ya wan go chuan ngai na lo khelo hle ni ma se lu hawa chuan chu tiang ngai poimo lo thu le wan go le hu ji chu atan an poimo hle thua lo se ya athu sei chuan hu ji chu alo ti hlim hle ya alal tharin atana poimo a ngai ve wang ani hu ji chuan khoilai ngen pan me ka zo zui nga la met king chuan asuga lal dang pathum ten an ron ti boi chen lo nan khochak lampan chi ti thei an nei thua lo se ya hu ji po chuan tha lo ti hle ya achan chu khochak lama chuan midang ti boi ve ngai lo tianu dragon kingdom ma om wang ani tianu mountain dragon kingdom chu lo lang ve le in mi pakhathi man mo takin lo thlana an lal ne na chuan pathian pakhat aron kal thua va khilani lal chuan makalo te ma wangin mutur chuan avakal nga la ron kal chu rula e kha lo ni ani ang code level sang alo kala wangin dragon king chuan makalo ti hleya rula e chuan pathian ten asura te an ron be tur thu sein an lalram bulloka met king in khorna po chu an bitum zinga atel ve thua saya anin beina chuan chena tam taka thlen dona wangin tianu mountain na dragon te chu lopem chu ri turin na tiani asoi zo rol chuan trek danglam tak heron tlanga la met king le hote po chuan lo muin an kha thiam lo hleya a hote po chuan ron chu khom halani wan go chuan pathian te an lo chuk thladon ti lo kha theya hu ji chuan angen ron tiang lo kha thiam lo hle ni a nu lo ka fa na tang chuan ancient protector tam tak an ron tla episode 5 chu top ta ni Vena chuna suga movie kanen chunsom lenga episode masa khan vana tanga trek maktaka ron tlak thule asura te pana lo mu ve thu kan thlir ho towa anu loka vana tang chuan ancient protector tam takan ron tla making ho te chuan ron deng ani asura lal po chia rama po chung ancient protector te chuan ron tla ve thowa mi pui ho chuan be zui ngal bok asura lal dang pathum te po lo thleng khom to in munom ti takin an lo thlira po chia chuan ho ti mel takin pathian te chuan thin chia chia thu le fiaman do lo zia lo sei bok asura te an ngai ne bluetooth man chu an mulet ngei tur thon soya an tha chu aza zek to ni an thin rim na na sat po le asura te fighting spirit chu achak zual do na po chia chuan pathian te lo tha chu achak to hle chuti lai chuan ancient protector pakhat anum na lama chuan a ron thlok thla rachanda chuan lo ham dar ngal vekin ain sum thei to lo chu acha chuak zui ngal bok pochia po chuan a poison wings siam chuakin pathian te chu vapan ngala lalnu dorai chu lo langoi rangin pathian tam tak an ron kaldona wang chuan a lo hlim hleya pur khopsana ei tura nei don wang ani tianu mountain lamron lang velein ancient protector ten an chen na an ron den tel ve wangin an lo chi ai buai to hleya
Dragon King chuan man mo taka in sa seng vat turin a ho te chu lo khilani Dragon lal chu pathian te chunga chuan a thinrim hleya rula e chu pathian a mu pha kom chuna ni wangin chu tiang thil thlan chana chuan a puwa mase rula e chuan zaidam taka lo changin Dragon te chu a pui pa zel bokani Dragon King chuan thinrim takina ron pana mase be ma chuan rula e chu tal chuak le thuta man mo taka tlan sonin Dragon naupang pakhata wat chanani anu chu lo lom hleya rula e chu lom thua khil molmol bok Dragon King in alo mu chuan rula e chuan Dragon te chu tina tumna nei lo te kha thiam ta ni rula e chuan ngai dam dilin pathian te chuan thila than chok thainan an mania mission an nei thu sein asura te chakzel tur chu an dan nge nge anga ani Dragon King po chuan rula e chu pathian tangte angani lo te kha theimaya athin rim po chu dai ve deuh bok mase a dua soi ma chuan rula e chuan mang thain azong son le daya indona chu vasom ve vat du wangani Dragon King chuan a sipai te chu mipuin sa seng mek te lo buai pui turin atia ani chuan anin beidana zukli thlai tur thu soin a thlo bo ve ta ni Ancient Protector te chuan asura te chuan lo beina sa hleya one go le fanu po chuan lo tlan cheve pok Ancient Protector pakhat chuan a ron sui zela an him zok theinan an pa fa chuan an in then khang ta ni Protector chuan hu ji zok chu uma olsam taka phathein ralhuma tumani masera thelhlawa nekle tumlai chuan met king kha ron thleng man hlawa anin be sui ngal bok chuti lai chuan hu chi kha ron au chuak le thuta Ancient Protector dangin met king chu ron nek zui ngalani met king chuin hliam tanin aka tang thia ron chuaka mase hliam te chu ama ti chakzual tuang chawani a fighting spirit chu a ai na sa aron kang chuak le in angun namin Ancient Protector te chu tina pathian te thisen le taksa chu alalram song hena na man tur thu soin ava be phei ngala Ancient Protector talu chu olsam takin sa chum thei ma se anron inzom khom le ngal zela luha wa chuan makati in bepa ngaya be ringot chuan tha thei an ni don lo ti kha thiama ago to for mit chu mangin chung Protector te om zona chuan a control tu pathian te va muwa anoma chuan ava be zui ngala Protector te chu olsam takina that thei ani chuti lai chuan asura sipai pakhat hian Protector chu thalo tum ve na sa hleya Protector in loben hluma tum lai chuan met king khana kutaron tan sak man hlawa sipai chuan a oma vit ngalin Protector te chu an that zo vek thei ani mase one go chuan chung Protector te chu abul tan na chau an ni thua lo soya vana tangin Golden Bridge saron in do tlanghal bok sinron thlakin pochela ram lamaron lang veleya Ancient Protector te chuan khua chu an ti chena sa to hle ni pochian alo mu chuan a thinrim chu zual hleya Protector control tu pakhat chu avarek chuak zui ngal bok mase chu van sipai chuan a thi main asura te chu pathian ten an thamang vek tur thuaron soya mase pochia chuan chuni chu thlen ngai don lo thua lo soi ve thung luha wale a ho te ron lang ve lein Golden Bridge pathum lai ron in do thla van sipai sang tam tak ron tlan thlain asura te chu ron tha vek an tumani asura te po chu an zam ve tana mase met king chuan chona lo ngain ala zam lo hleya pathian te chakna chu en china chak thu sein malama pan le ngala asipai te po chuan an ron zui ve ngal pok
met king chuan a hma ding te chu a that hne so hle a van sipai te pawh chuan met king chu bei ron an tum ta ni chu chuan met king chu a ti thin rim zuala a fighting spirit chu ron kan bel lein ron bei tum tu te chu al sam takin alo hne let le vek thei ani met king chu ring taka awin asipai te chu malampan zel turin a hrila asura sipai te pawh chu phur zualin van sipai te chu an norlet chak hle ni ma se chu ti lai chuan rula e kha ron thleng ve chia asura te chuan lo bei ve ngal ma se alo tham lo hlom hle ni rula e chu hoi kual vela met king in van sipai te ol sam taka that zung zung lai chu va muin asura dangang mai mai ani lo tia kha thiam nga la luhawa po chuan ron mu ve in makati ve hle a achan chu go to for mi chuan rula ya po war chak zong chu a mu theilo uwang ani an pahni chuan in ma chonin thinrim takin anin bei zui nga la rula ya chuan met king beina chu lo bum zelin a khoi fu ma sa zok the ani chu minu chuan met king chuan mel hriat tira ma se met king chuan enga tan ma lo ngai loin pathian to phot chu an thi vek tur thua lo se ani rula ya chu lo nuin tun tuma pathian ten an ron bei chan chu asura ten tun hnai mai khan pathian thu thon keng thin tu poi sei lo tam tak an lo tha fang ani thua sei bok pathian te la asura te chu in hokum hlun an ni thu sein apian ma saka po asura te kuta thi ani thua seya ma se rula ngai dan chuan in dona chuan thil tha engma thlen don lowa in rem theidan tur kong zon chu angai tu zong ani yem met king chu zo tani chu thulu hauna hriat chuan a thian pa siwa kha kha chuak thuta a chan chu siwa ngai dan chi ani wang ani ma se lu hawa chuan rula ya somna chu lo hniala an thla tu 99 ghosts of asura te chu pathian ten vana tanga an no chu thuron sein trong nem vak chu thula tilowa pathian te chu top thlenga be zela tumani thlantur danga nei lo wangin rula ya po chu alo ring ve ngala anin be le ta ni rula ya chu na be na chu lo dangin na takina khoi fu theya han zui le ngala ni rula ya chu achan thazo ka tangin a khoi fu tu zo ka ni zel theya golden bridge sa anin bei chu asura ta chuan lo thlirin an lal chu an lo ngai tu hle bok rula ya chuan a nek fu theya a move pakhat mangin zuknak chila tum zui bok met king chuan a chem lo chuin na takina lo sat let le theya achan thazo ka tan phain rula ya chu leila ma sat la zui bok ma se rula ya chu ron tho chuak le ngala met king chuan zukpan le ngalin rula ya na lo mu chuan a lotus flower silk mangin lo in ve na tuma ma se met king chuan a ron sat chem hi mi the ani aron thlenchil mai thei dona wangin rula ya chuan thlantur danga nei to lowa a golden body chu ron mang ve ta ni a beina kudlonga lo dan the wangin luhawa po chuan makati ve hleya ma se anin beina chuan a phur zual zoka a chan chuan hi yang tumpui chak chu aton khat em wangani rula ya chuan ron pan lein anin beina chu anin nom to thu le atop thlen puya hun to thua ron soya ma se luhawa chuan chuti mai maya in hne tir cho tum lo hleya a fighting spirit chu kang thalein ava be phei le ngal bok
an pahnih chuan an in hne tawk hle a mase rulai chu achan thazo ka tang le thein metking chu an hek ka nga chunglama lo thlo khal lein na takin leilama an hek thlasui ngal bok luha apo chuan hliam na ve to hleya lio chia na soi sak lai te kha kha chuak woi woi the ani mase chu ti mai mai tlom chu atum chuang lowa thina hial po voi tam tak alo tor to wang ani rulai chu a thei top chu turin a ron tia ava bei phei le ngal bok rulai chu na move chak tak pakhat mangin golden slave lian tak alo siam chuaka hun khoral mai me tum to big lo ani metking po chu na technique pakhat asura slash mangin rulai chu bei ve ngala a golden slave chu chen lian tak hian phur bet ngal vekin metking chu na chala tak na takina zuksa zui ngala golden slave chu ke dar ngal vekin rulai chu ron chuaka metking chu na dara na taka sat le ngalin rulai golden body po chu ron khitana ni luhawa chu angayang mai mai alo ni lo wangin anin be chunzom zel chuan athi phamai don ti ka theya apowar zongzong la khomin theito pina neklet ve ngala metking po chuan aslas manga satlet velein thilpok na taka ron chuak zui ngal bok an energy pok chuan at ema wangin asura tele van sipai te po chuan anin be cholchan mewin an lo ena anuloka making le rulai chu ron tlain ni kho khelowin anom ve ve a rulai chu dragon king khan lo dongin chu tianga na rulai a in hliam thei chu makati ve hle ni luhawa chu lo latla zelin le na takina zukin so le a huji khan lau thong tak chungin alo pan ngal bok dragon king in rulai a lo puilai an mu chuan asura te chuan an lo kap ve ngala dragon chuan rulai chu a thlobo puita ni vansipai pakathian man ho takin emperor hena in beina report alo pe a rulai le metking chu theitop chua anin malbei thu sein an pani chuan na taka anin hliam thua seibok chu thu emperor na hret chuan lo nuin chu hun chu metking beina hurram chang tak ni na hria a ho te chu van long bua sai ngal tura thu pe in dona chuan zukal ve tuma akut nge in metking chu zuk tha tumani metking ho te chuan van sipai te chuan lo norlet zela hnenan changdon emo anti manani ma se chu ti lai chuan van long tam tak hian an ron pan leya chung long chu pathian chak tak tak te chuan na thina nia wangin asura te ho chuan beidong to hleya chakna chan san nei to lawa an ngai ani huji po chu alo mangang to hleya luhawa chu lo ko molmolin ti haratuma ala thi thailo thu le indona chu ala top lo thu a khila asura te chuan a kai hroina an lama mo thu a khilani longte chuan metking chungzon chu an ron thleng towa chu ti lai chuan metking chu muang chang in a ron tho chuak leya amit chu ron sen vekin a fighting spirit chu akan bel na sale to hleya ring taka ron nuin van lama hoi chawa pathian te chu an vaya thavek tur thu sein he anin beina hi the westward movie akan soi thin kumza thum liam ta anin do na kha niya van emperor chuan making chu hnelowin pathian tam takan thia emperor ngun nam sword of justice po he anin beina hian an kalsana chu wangin emperor po dark soul in an hne thei pha boka asura movie chu alo top le ta ni